khoi khatsu tlerol pakhathian apa hnena enganga hlunge ani azota apa chuan azona chu athan sak mai lowa lung pakhathia peya chu bazar zuar turin atita a aman anzota ni chuan chang mi alo turin atia tongka chana ya akuzung tang pahni chu mu turin hrila chu rol thar chu bazara chuna vokal ta nu pakhathian alungzor a mu chuan hei engzat man nge ka huana da ka duwe atia chuan ani chuan tongka chang tamai lo chuan akuzung tang pahni chu muwa cheng som ni mo kalo lenge cheng som ni chuan kalo lenge atia chu tlero chu pan he chuan hole khoda nu pakhatin kalung kha cheng som ni na leidu sin atia atu kalo ni chuan apa chuan chulung chu museum a vazor turin a tilea ma se aman anzo huna tongka chang lawa akuzung tang pahni bok chu mu turin a tilea museum a chuan lungken chu papakhathian a leidua aman azota angai te bokin akuzung tang pahni bok chu mu lea chu pa chuan cheng sang ni mo kalo lenge tilea chu tlerol chuan makati maya apa hena chuan rang takin atlan holea tholop hlopina pa hena chuan pa mi pakhatin kalung kha che ina leidu sin tia apa chuan ka fapa ikhal main helung hi hundanga wazur lela ka duni chu mun chu lunglu zorna ania atia anei tu hena I muanga eng mai soilawang amana zo huna che ikuzung tang pani bokha I mu le donia atia chu rol thar chu lunglu zorna chuan avakalta a anei tu paina lungken a mu chuan mak ti tak hian he lungi khoya tangai mu nge khovel lunglu thaber chini hi engza ngei chiar atia chu tlang wal chuan angai te bok chuan akuzung tang pani bok chuan mu le a cheng mak ta doi ni mo ole cheng mak ta doi ni chuan kalo lenge atita chu rol thar chuan makati ema apan hena chuan atlan ho le ta pa kan lung kha cheng mak ta doi ni leidun oma sin amak ti ro atia apa chuan engdanga chang talo chuan ka fapa tuna chuan I hlutna I hrethiam to em atia I hlutna chu tur hian khoya tanga lokal ngei nia khoya ngei pian I ha ngei ngau I hausa emo rethe emo apoimo lo apoimo ozok chu khoi hmuna nge iom ti hi apoimo ni eng angril ru nge iputa tu te bula nge iom ti I thlan hi apoimo a cheng som ni hu leka ngai tu bula om chuan cheng som ni leka hluemo I tirengang cheng sang ni huangai tu te bula iom chuan cheng sang ni luka hluemo in ti thungang ma se mitin hian kan thilunga lunglu kan paya chu kan hlutna muthiam tu te bula nge kanom don kan hlutna muthiam lo tu te bula bazara atlo taka zor tur ang leka nge kanom don lunglu dora chutiang chi chuan keini point midang te nuna an lunglu pai chu kan mu thiam sak theya tin an thinlunga lunglu an pai ni ti kan khil hriain kan ko mu thebok tu te bula nge I hun I man don ti hi uluk takin thlang thrinang che chu chuan inuna nasa takin danglamna athlenang ole hring nuna hian thiante kopui turte kan thlang thrina tin na kan thlan don poin achang chuan sumle pai tam deuna te kan thlang fo thrin ma se poimo ber chu iwa omna tur mun ami te khan in ha thona tur mun ani emo I thiante ani emo an hlut tok chem nangma hlut ngai lo tu te pula om tam lo la itan athazo kang he hring nuna hian kan thil ti te kan nun te engkim mai min hlut sak tu te bula om hi anuamin a hlimoma chu chuan kanuna nastakin danglamna athlen thei bok ani I thian thlang fim khurla na tho tu thlang fim khurang che